Kan upa tawh ta keini chu. Tia naupang te kan han thlir let a, an exam te an chhan duh dan te kan han en a, a ho, a nep emaw an va thiam lo tak tih chang te kan nei thin a ni. Mahse, an kum rualpui kan nih khan eng kan ni vak bik ngai lo tih hi kha chu ka ngaihdan a nia. Engtik lai pawn engang ka nu put hnu pawh khan kan exam kha a har em em mai khan ka hria kei chu. Chutiang chu a ni, naupang tam tak hi dem ngawt lo tur a nia. Vawinia hianin naupang exam chhanna nizathlak leh mak pui pui ang chi kha kan en ho dawn a ni. Zero zero Kual thim har dawn lutuk. Timetable i ziah. Pakhatna chuanin hei hi nia ka khawngaih lutuk a, aaa ka naupan lai ka hre chhuak a maw lehkha zir ka hreh thin zia kan zirtirtu leh nu leh pa ten min amang an pui theih zia ka. A peih lo chuan maw ṭah hi chhuak thei tak tak a hei pawh hi a ṭah hi chhuak ve ngang a ni a ning tawh a ni maithei. Kan talent lo tur hi a awm vein ka hria zirna ah pawh hianin kan talent ngang lo hi chu tih ngaihna a awm hlawlh lo a, mihring hlutna hi lehkha thiam leh thiam lo ringawt ah hian ka chu teh hi dikin ka hre lo va. Sai hnenah hian thingkung hi lawn rawh i ti chuan thei miah lo ang mahse zawng hnenah chuan a thei leh em em ang. Sai hnenah hian he car hi hnuk rawh tih la thei lem ang a, zawng hian hnuk leh thei miah lo ang. Chutiang chu kan ni mihring chu. Furniture workshop tih te, tui hleuh tih te, eng eng emaw thil chi hrang hrang nitin a daily thawh te hian doctorate degree lak tur te hi awm ve se chuanin thil hi a danglam vek tur hi nia. Chutiang vel chu a ni. Zero zero Khual thim har dawn lutuk. Timetable i ziah leng a khua te chu. A dawttu hi kan chhiar ange. Bon khawp mai pawh hi. Rilrua savawm e khai. Rilrua savawm chu nia ka thaw le. Ehe. Sakei fa vuain la awm dawn si a. Ehe. Lungngai te chu an sakhi a thawl an sakhi a thawl a khawngaih an la sa za dawn si ka duh lutuk e nau hi kai pawh hi tiang a risk ve thin hi ka hriat lo na na hi chu ka race pawp zel mai dik a ni hei chu a a bon a rilru a savawm chu nia ka thawl e. Filling fill in the blanks ka hmuh tawh zawng zawng ah hianin eee fill in the blanks bawn leh turu ber a ni hial in ka ring a ni. Chuan hei pawh hi zetiang zirtirtu hi kan mamawh belh in ka hria kei chu tlat mai a Mizoram ah hianin zirlai tena an ngeinat zirlai tena zirtir a zirtir nuam an tih zirlai te pawh thiam tak a nih ka ring a ni hepa hi. Chutiang chu ni kan mamawh a ni. Zirlai zirtirtu strict em em ringawt mai. A nui hmel pawh kan hmuh ngai loh. A tum reng emaw tih tur khawp hi an tam lutuk a Mizoramah hian maw tiang hi kan sim deuh ngai tuin ka hria kan kan khawvel hi changkang zel a. Hei pawh hi rawn lut a good morning sir an lo te rawn bin nghal thuai mai a ni. A fakawm hle mai. A in fit tha tih pawh hriat khawp mai. I nu awm lova i khawharin eng nge i tih? Sangi chuan a thiante be thin, Zuala chu ka mu, Zuala chu mu thin, nangin eng nge i tih thin? Ka khua a har ngai lo e. Deuh at mai a. A fel leh thlap ka khua a har ngai lo e ha. I nu awm lo vei khaw reng ngei tih thin ka khua har ngai lo e ngaw rawh. Ka nui ngawt a hepa hian nu pawh hi lo nei lo pawh ni maithei si. Fahrah te pawh lo ni maithei a ngaw rawh. E he zawhna hi he exam zawhna hi maw a fuh miah lo. A chhan chu nu leh pa nei lo tam tak hi kan awm ve tlat. Hei pawh hi nu te pawh lo nei lo thei a ni a, kha kha thil serious ve tak a ni. Nu nei lo nana na chuan eng nge an ti nge an chhan ang maw? Lai daih kha a ni. Chuan hei pawh hi ka dem lo reng reng a, mu chungin lehkha a lo zir pawh a ni maithei a, a lo mut thluk san ni ngei tur a ni a, thiante nge a unaute an lo va kai tho va, ka dem lo reng reng a maw? Zan mu thei lo tak te pawh hi lehkha an zir chuan an mu hma duh khawp a nia lo enchhin deuh. Homework a zawh te lem zia hi chu kan la ti thei bawngpui lem rawn ziah tir hun tur hi inhup rawm e. A pa hi fak awm mang eng nge nu zawk a zirtirtu hi zawh te lem ziah a tum ni awm tak a ni a. Homework ah hian a chhui hmiah mai a ni. He zawhte hi a inpe zo hle mai a pu tan hian maw a neitute tan hian zawhte fel leh that a inpe tak a nih dawn hi. Eee bai chu maw bon lutuk bon lutuk hei i eng eng sports stadium nge mawni eng eng indoor stadium nge yma hall nge niang aw ah a tuk vel an exam dawn pawh a ni maithei a en chak bawk si lehkha zir ngai bawk si ang chi kei pawh tiang dinhmun hian ka zir tawh a ka zir ve hmiah tawh rukin inkhawmpui nan a ni nghe nghe a ah ka hriatthiam pui khawp mai a tang bawk sia fail a duh bik lo nih hi tih nge na awm ngang si lo a. Zir hnan mai loh chuan maw? Chuan hei hi a bawn rem rem khawp zirtir hi zirtirtute dinhmun hi nge leh hei nu leh pa te naupang zirtirtute hi ka dem ta miah lo. A nei a te a em em a eng a hat a A eng a tam he chaw a tuh a, a him a tak thin, a tik a tik a ik. Tun hnu hianin naupang zirtir lo hahthlak zia leh harsat theih zia hi tun hnu hian ka hmu fiah deuh deuh a, kan naupan lai te pawh khan kan lo harsa in kan lo khirh thei khawp mai a, hei hetiang chiah nia video hi lo en chiang ta ula. Ka nei a te a em em a eng a hat a a eng a a tam he chaw a tuh a a him a tak thin a tik a tik a ik a ik a a tiu leh rilru a te a tum a de tak a te tum a tu a. Ti tha leh lawk lo vei khat chiah. A te a a te kan nei a te a. Pan card ehe tu a va bawn ve pan card pan card ah pan hna pan hna hlui lam dawn dan hi awle thlir tute engpawh a ni se tun tum ta chu kan duh tawk rih phawt a ngai lo hlawk pui a hmuhnawm te lo tih ngei kan ring ve ngawt a tiang a ni chu mi lo subscribe leh ngei turin kan ngen a che tun tum tan chuan mang tha rih vek phawt ule hmuh leh theuh kan tum dawn nia.